Ole tonchuma chuan kumsang ni som pariata anti chwa film monam tak perfect world kha inthir hodon tiang atira nulala no pangve tak lo langin high school alona chin kota lodinga aming kawana ini in a school lo chin laya a hunkal to te she chwakin chuta chuan amanga imasaber itsukia alo langa kumsom ni pali ani lai lo lang le in na athok be to a Cranberry Interior Design Company athokin athopui te chuan magazine pakhat anlo envela chutia an enmek lai chuan an thopui pakhatin itsuki mingron seiri in chumi asha chuan kawanai chuan awanga ibin bata itsuki chu architect lotling tak zinga alotil ve to lo ni in a thian te chu itsuki an inate shilin high school annu holai po a melchapol tak ani thute asoya abos chuan itsuki thona company te an thopui don thole chumi tlaya choi khom an tum tho shilin asom ve zuya tlai aloni chuan kawanai chu abos nen restaurant pakhata kalin achunga itsuki alo thovereng mai kawana in itsuki ahmule thei chu alom hlea itsuki po chuan lo la sha in thuturin ashil chu vele kawanai chuan high school a anin ton masak ber ni shi chwakin ani hi library a thok thina itsuki chuan architect ni atum thu ashila chutatang chuan aduru tan ta hlea a basketball khelai te lemze apa in a thlir bel thin boka hun thleng me ka kirle in kawanai restroom atanga ron chhuak chuan itsuki a wheelchair a harsati hmel taka lona tumlai apa mutho chu a thina thong hle mai a thian pa watanabi a chuan alo pui boka a ho sun zuita ani chutia akal theilo a mo chuan kawanai chuan a khongin aleina ta hle maya atuka itsuki thona office akalin an company interior design pe ka watuma itsuki apo sukrago district a civic center a thona company tinena an sakhau tur presentation loba sain hlim takin alo thokbe mulmul boka kawanai chuan ababara khai fiam chu itsuki design ati hmel him sakpal ta hlo mai a in thiam lo hlea ma se itsuki chuan engatan ma ngai lo tur shilin arun kal awangin lom thu asoita a kawanai chuan design chu watanabi pi in ani chuan an company in civic center project an chan thei hlo chuan apuina an mamongi tur thu ashil tlaya itsuki ale kawanai chu kholaya an lo tei vela an high school nun te thirlet dunin a hnure lo te restaurant pakhat an bathleng chuta chuan insum haulawin itsuki chuan akal thei to lo na chan ashila architecture azerlain cycle achuang lai motorin aron suwa a spinal cord khoi cha in thainga muza damdo ina a ombaka a spinal cord chu a chhiat ni ema wanga kumkho a akal thei to don lo tho soita a tin a bor somna awangin project adon hnem lo pha thole tuna a project chan thei tur chu amamo zia soibok ani a hnowa kawanai chuan office a online phone call watanabi hne na changin adonga aranga damdo in lamwa panhngalin awathlen chuan itsuki chu khuma lo mu in a hnunga pimthar alo omnal boka doctor chuan pona lawo omshi turin ashil a hnore waklawa watanabi po alo thlengve a thil omdan soin itsuki chuan a design zo man lo a hlo ema wanga a thorim wak thole a hnungzang ati kholo bel pha thu asoita a chulawa design chu zo alani lo thole itsuki chawin a zo thei thu ba ka project chu an hlo mai a hlo thu ashil boka a hnu dewa kawanai chu itsukiya anda na roma vakalin itsukiyan atuk maya presentation ti turami design chu natwar chungchunga lo ziakin ama po chuan na ti hmel hle a hnu de uloka po doctor ron kalin itsukiya chu cholha dam jok turin aron shil ama iro chu itsukiya chuan chol renga tumlo natwar chungchung chuan design chu zo man adu tlat thung ma se chutia atop du tak lawa chuan kawanai chuan doctor hnena alo enkol tur tho shilin doctor po chuan a chho san vele tamaya ti chuan kawanai chuan itsuki chu a thei top chwa pui ve in itsukiyan a design a zo ma chu puin a tleiwar pui ta thaka atuka chuan presentation chu itsuki chuan a kaltlang pui theita van thak takin project nei tu te chuan itsuki design chu tha an lo ti hle a itsuki chu project pe in kawanai company tinen tho hona tak tak an nei ta a chu wang chuan an pahni in an thok dun thei to don ani an chol chang te chuan leng dunin art exhibition sang sang te an tlo duna an chun thil elai chuan itsuki chuan high school a abial na hlui miki chanchin shilin
anin chen to thu te ashila chu mai ba ka eka har sat awanga a boipui tu ni a pe om lo thu te ashil boka ni engamazat itsuki aniana hun an mandun no chuan kawanai chuan itsuki an miki ala thla thlam theilo ti asha tawanga miki chu wa bichangin pasal alo nei don rengmai a pasal ni na mun tur te zotin antel ve tur thu te ashil boka ti chuan kawanai chuan itsuki a pe lo chung chu miki ti ne na chuan shoita a ma se a mun an wa thlen chuan itsuki a chuan miki hlim mel mu chuan a thla thlam theita chumi hmuna a shoi wang chuan lom thu ashil boka atuka itsukiya damdo ina alo umle ti ashatin kawanai chu awakal wata chuta chuan itsukiya no fuminoi wa mu in anu chuan afapa alo boipui thena wanga lom thu de shilin an pahni chuan a chhosan le ta a ma se itsuki ero alunga oi theitat lo kawana in anga isakle ti amu in ain thiam lo hle a chu wang chuan kawanai hna kalsan turin ashilta a ingtika ma anga isakin a boipui ve thengai lo tur tho shilin midang zong mai turin ashil boka chung thu asha chuan kawanai rilru chu ana hlea damdo in chhosanin pona fuminoi nen anin bia a fuminoi chuan itsuki chu mani omdu chi ani thole tuma ati boy ngai lo thu ashilta a ahmalam hun tur angai to hle boka an kho a letle mai tur te a adu thu te po ashil bok ani tlai kha chu ro sur lain itsuki chuan a zo te alo zonga kawanai chuan lo mu fu in ni hlia pa zona ma se chuta po chuan itsuki chuan kalsan tur le ama a omtir turin alo shille kawanai chuan a omdan chu ning to hle in a hmangai thu ashilta a enghar sana po tok se a kalsan ngai don lo tur thu atiam boka atuka itsuki chuan hunwam taka shwain presentan chi pek pa in abial no turin a somzuya kawanai pu in lorem ti in nilengin anin ti hlima tlaya itsuki chuan thla ho in an bathlen chuan kawanai pa pona lo oma shetak chungin itsuki chuan kawanai pa chu kar chunga tangin che bai bokin akal tangala annoa zanje ankil na kawanai chuan itsuki anhena anin kopdan te soin engkim akal twang chhawyawa ma se itsuki ya akong noilam azen thole engti khotik ma akal thele to lo thur tho asoi chuan apa chu lungoi lawin a choi lai khamsanin aruma lutngala ama iro chu kawanai chuan achungte remti lo chungin itsuki nen hun an lamang dun sia thawa enghar sana po tok se anpal tlang thei aring tlat thung ma se kawanai chu achungte chuan in ngai to chang turin an lo tur ve reng thin boka ni kha chu achungte thosoi angai to lai takin mi pakhat nen ani supala rel konga zukla in khoshalawin aleta der mai itsuki chuan chan du hle ma se ati theitok ero tanpui tura aw mai chaw ani se ma se wani thak takin mi pathumin an ron jan chhuak theita a annuwa damdo ina kawanai chu anlo en kolmeka itsuki po omin angai to hle a atuka kawanai chu ron har chhuakin abula itsuki chu alo omreng ti amu chuan alom hle mai annu loka anu le pati po chu anlo lut ve ngala itsuki chuan kawanai nu le pati hna ngai dam dilin accident po kha ama awanga thleng ani ba ka kawanai chantora engma ati theilo tho asoi boka kawanai nu le pate chuan itsuki chu room chho san lok turin an shilta a office lama itsuki chu ai ngai to amuk hle a kawanai adam lo awangin ayo tur midang an ron tira ahna a tho zo nu chuan damdo ina kawanai tlo turin awakal le ma se kawanai pa chuan lo kovin alo ti puya afanu malam hun angai to takzet ani chuan kalsan turin alo shilta a annuwa itsuki chuan kawanai chu wa mu in adam thathuna mun nuam taka a shwai tur thu te ashil chu thu asha chuan kawanai po ahlimin kalhlan angak hle hle a annuwa an pahnia hlim taka inti hlimna pak an pan lai lo langin kawanai po chu alodam chiang thato a hlim taka hun mangdonin nilengin infiamna sangsanga antila zana lo ni chuan an thuruk te in shilin an hlim du hle mai kawanai chuan abula omnuam ati zia thole engtiklai po a omreng adu thu ashil ama iro chu itsuki chuan khaminia a accident na a chan theilo atang khan rei an hlim dun theidon lo ti asha chan thu ashil thung she tak chungin malam hun angai to ema wangin a then thu ashil ta a ma se kawanai chuan mitui ta zoi in chen lo turin angen lomloma ma se itsuki chuan atul ti ashat me awangin kawanai chu a thla ta ani
thlainga maza taral nu chuan kawanai po a thona company a alo la thoka Itsuki aniana anin chenna po a theihil to ni in alang ama iro chu an kholama a ho angai ta thut mai apa in stroke ani awangin enkol turin aletli a chuta chuan high school alo thina chu batlo in chuti lai chuan Itsuki a enkol tupa aoia chuan aron bia a Itsuki an surgery lian tham apal tlangdon thoshilin adam chu theilo paltakin Itsuki an kawanai betura ashil thu asoita a chu thu ashat vele kawanai chu anin lampanin akal ta ngala anole pate chu thil omdan shilin Tokyo a alet le wat angai thu ashil chuta che chuan apa chuan Itsuki ale kawanai te inchentir to chu ama vek ani thole a in cher thu asoita a afanu alo hlimjok theina na inchentir kha ani a ma se kawanai hlimna ero Itsuki bula cha omti asheta che a ti chuan Itsuki a an zaina damdo ina wakalin aba thlen chuan Itsuki a lo enkol tu chuan atana ale khaje alo pe a achunga Itsuki a chuan kawanai anuna alo lu atanga a hlimzia le mal somna dom tak tak mu in a pholo ziate an hun man zong zong te kha angai hlu thu te ziakin in chen po kha harsa ti hle a ma se a hlimna ani theidona ashia tawanga then ani thu te alo zek boka tin surgery atanga dama ron chwalo chuan anun hlim taka mang tura adu thu te baka ani chu lo theihil dei tura adu thu azek bok ani kawana in chu le kha cherzo chuan mi tuitla zoi zoin Itsuki a adam le theinan atong trai tamol mola annuwa atran tira kawana in a hmangai masabir a charna a omlai lo langin annu luka Itsuki a po lo lang ve a surgery chu twang takin apal tlang theita Itsuki chuan engpo thlengse akal san ngai to lo tur thotiamin kawanai chu anupuini turin asom ngala kawanai pu in akal san to bik lo tur thoshilin pasalata na lo pomta a atopa hlim taka cheng dun turin ani neita ani